ole amasa in chibai vek ule tun tuma chuan khovel mi ro pui tak tak te kam chuak then khat yan ngai thavele don ila amasa bera chuan American Evangelist ro pui tak dial mudia kam chuak then khat te yan ngai thaphot tiang Bible hi kan hriatna ti zau tu atana pek kan ni lova kan nun thla thleng tu atana pek kan ni lo chamna hi kan hlau ber tur ani lova thil om zanei tak tak lova kan hlo tlingang ti hi kan hlau zawk tur ani pathian na thoro pui tak lo thleng thin hi tungtai reng thin mi tu emo lo om nen chui zon thei ani thin rin na hian thil engkim ati theya mangai na hian thil ati ol sam thin chung kwa hi ko hran din ani ma daya din ani ti karinga chu wangin chung kwa kamo phurna hi apoimo masa chung kwa ka tha tham thiang lo Christian nia in chal zinga thil diklo na mu thei riau zatam itong nge yang ma se an sei sel na thu te hian tu tharau riang vaima Krista hnena aswai thleng lovang ka sermon pakhat ma hi hanbel chian tak taka fu lo deuh lai om ho lova soi kala nei lo Isua Krista hian keima aya thazok fe ai o tu tur anei nge ani ti ka hria ma se he khovela hian thil thafam kimle seisel bo a om ho lo ti hretur khop chuan kadam rei ve tok to ani thusil tu thafam kimle du thu sama tha in khom ibeisia inga don chuan kumsang bithar lo thlen thleng inga kangti ka hlawani kanmamo chu Krista thlengpha ka thlir hi ania thil dik tok lo na mu thei riau mai hi iban sanang u radio pathian thungai thlak le biak ina in khom in thlauna chu ingai zong phone biak ringot le abula vakala hlim taka len dun in an lo na ang ani mi zaze la pakhatin Bible an chiar thin lain somkwa pakwa chuan Christian te an chiar ve thung inung changle zadik tak chu thim thama ikhosak dan kha ani panina chuan Hagai Institute for Advanced Leadership Training din tu le president ni bok khovel huapa lekhapuziak tu lecture le hruai tu tia hriat lar ni bok John Edmund Hagaya kam chuak then khatte ngai thavele ila pathian hian ramle nam hi angai poimo a ramle nam hian pathian angai poimo ve turani engramle nam ma in pathian hi antane bik theilo ma se engramle nam po pathian du zong Krista antarlana anzona anja an puandar bok chuan pathianin malsomna in avur nge yang pathianin khovela remna le muanna a thlen lui tir thei dan chu mihring te chia le thriat na hi robot ang maya athunun le du thlang theya zalen na min pek te min la kir sak vek chawin ani chutianga ti chu atum lova ma se mitin hi chia le thriat na thiang mangin mani ta na tha thlang thei turin zalen na min pe pathian ta na thil ro pui tak ti tumna pathian atel silo chuan a hlo cham don chiang ani hruai tu chuan a hmathlir chu azui tu te hnena chiang taka hriat tir atuma an har sana sutkian sakna tura thlirna eng anei mangin an rilru athunun sak thina arinna thil ti thei tak mang chuan mi te a hne thin iman ro nei lakhom la I thei na in thup zong tran rual tir la I chak na zong som khom bok la thil kong khat emotal thiam nal em turin I thei na zong sorbing ro pathum na chuan American Evangelist ro pui Billy Graham kam chuak then khatte tung trai laya kan taksa da dan ain kan ril ruput danin omzia anei thui zok ka in chuwan ania
he khovel hi ka zin kong paltlang me ka ni naupang amanu le pa nge za na chang hrelo khopa thanlen tir chuan midang za na tak tak anei theilo Christian ni hi voikhat thila pian tharna chan mai ani lova nitin masona lali suwa anna konga thanlen zelani ringtu te u chunglam en ula huai sen na nei ro angel te hi rin aya hnaya an omani nom sakna le ham thatna te hian har sanna tlukin ring nun a cher thaphak lo huai sen na hi in kai chhon thei ania mi huai sen taka alo din chhuah chuan midang teril ru po alo khong sot thin pathianin kut pahnih min pe a pakhat chu thil don na tur ania pakhat chu pek chhuah ve na tur ani pathianin nang ain imalam hun tur le ama nena ining kung kaina angai poimo zok pathianin ahmangai na chu cross a atakin alantira Krista khenbe ania athisen achuale athi na kha pathianin khovel hnena ka hmangai che atina ani mi in poisa thila ngil taka aril ru athunun thei chuan nun kong dang zong deuh thaw ngil takin a in thunun thei phang mihringin tharau lam thil mamo lian tak pahnih anei pakhat chu ngaidam nan ania pakhat dang le chu that nan ani kan ramdan pui constitution siam tu te hian sakhaw zalen na nei turin min tia sakhaw ata zalen tur ero chuan ani lo kan ni te hi chiar ani kan dam chhunga kan ti tur poimo tak pakhat chu kan top na ni tur ata na in buat sai ani kan hnu chia tur thil hlu chu bungro thil te mai ni lovin kan nun dan quality hi ani eng ang in buat sai na nge tuna hian kan kalpuyang le zani lova khovela kan khoral tam ber chu nu kir le ko le theilo hun hlutak pathianin ni tinamin pek kan khoral hi ani Bible phek to ber thlengin ka chiara avain kim takin alo la thleng vekang palina chuan English mathematician ro pui ber laws of gravity mu chuak tu scientist ro pui Sir Isaac Newton a kam chuak then khatte kama hian thudik mu chuak tur tuifin riat zau tak a oma tuifin riat kamano pang in fiam ang chau ni in ka in hria mihringten daidan na bang tam tak an sa a leilon an do tam tok si lo gravity hip na hian planet te chet vel dan a soifia theya ma se tuin nge planet te chu chet tir ti a soifia theilo thil mu chuah hlu tham ka nei ve ngai ni chuan chu talen ka don ain do thei taka ngai tuana ka man ra chuah ani zo kang hoisen taka ti chin na tel lovin thil mu chuah ro pui tak pakhat ma hi siamin ala omlo pangana chuan scientist zinga larber polangai German ramapiang theoretical physicist relativity theory siam chuak tu Albert Einstein kam chuak tu po thil ti sual pal la nei ngai ho lo chuan engma ala ti chin lo aniang sain zong hi ni tina ngai tuana kan nei thlit phim na mai chawani parukna tan British writer ro pui C.S. Lewis kam chuak then khatte ril rubuain an khungna pindan banga thimna ti azia awang ngotin nisa atibo theilo ang hian mihringin pathian chibai abuk du lo awang ngotin pathian ro puina ati hniam ngot thei chuang lo ni achuak ani ti rinna kan nei angin Christian na hi ka ringani
a chan chu ka hmu ani ngot lova thil dang zong po ni wang chawa mu thei kan ni wang ani mason kan du veka ma se kong dik lo vakal ini chuan mason chu hoikir thuaya kong dik zole ani chutianga hoikir masa apiang chu mason masaber an ni mai nia kanin hriat ang hi kan ni chok pasarina chuan British ramro rel thiam sipai officer le ziak tu kum sangkha chakwa somli atanga sangkha chakwa somli panga le sangkha chakwa somnga pakhat atanga sangkha chakwa somnga panga a United Kingdom Prime Minister lo ni to Winston Churchill kam chuak te le khathiam lo te tan mi te kam chuak thu fing toy chiar fo hi thil thatak ani thudik chu nial hne thei lo ani huat na chuan a bei mai thei hriat tlem na chuan a hmusit mai thei bok ma se a to pa chuan dik na chu heta a oma ading reng athim zonga thil thlir thin chuan van nei na hun rem changa po har satna a hmuliana a eng zonga thil thlir thin te ero chuan har satna eng kima van nei na hun rem chang an hmuthiam thung politics chu naktu ka karlea thalea nakuma enge thlengdon ti soilok thei hi ania a hnuwa enga tinge a thlentak lo ti soifia thei hi ani mi a chu ma ni ril ru le hoizong thak thei lo hi ani mel mai nei mo a tha e hun kalme ka enga mutan i che chuak ve to ti na ani nunglam i thlir thui pe bu le malam i mu thui theng kan don mangin kan nunga kan pek chu mangin nun na kan siam ato bera chuan American ukil politician le ramro rel thiam United States President voisom parukna kum sang khazariat somruk pakhat atanga sang khazariat somruk panga a athi ni thlenga US President ni na chel tu Abraham Lincoln na kam chuak then khat te pathian hi midik telama atang thin ti ka hria ma se karil rulu tu le ka tung trai na chu keile kan ram le nam hi pathian lama kan tangem ti hi ani tharum chuan atu dai thina ma se ne na a chan chung a reilo mi puite karing zo ema thudik hriat tir an ni chuan ram puma har sat na thleng te ma chhon turin an rin tlak ani apoimo taber chu thudik tak pek hi ani kalo in buat sai anga engtik huna emo chuan ka hun alo la thleng ang tu emo nangma lam tanga siam tura hne idu chuan atan thian rin om tak ini ti ring turin min phot ro mi hian phu le ting ve tok nia ain ngai tlat le pathian ro pui tak ama siam tu chung te nia ain chhal chung chuan mi khongai thlak taka asiam mai theilo kan hlo cham mai palang ti hlona awangin thil tha le dik nia kan hriat kan ma chhon mek ti hlo thlin na konga kan ril ru hnualin kan tanna kan thlak tur ani lo engpo ni la a thachi ber ni tumro naktu kata na imo phurna chu voina inola wangotin ipumpel thei chuang lovang mi then khat chu englai po in ibum theyanga mi zong po engemolai huna chuan ma se mi zong chu englai po in ibum thei lovang mi te zalen na palzam sak tu te chuan zalen na chan an phu bik lova dik taka ti thin pathian ma a chuan an zalen na in adai rei lovang har sat na hi mi zong deuh thoin an do zo thei
mahse mi azia dik tak ishiat duh chuan thunei na pero dikna hian thil tih theina a hring tih hi i ring tlatang u chumi ring chungin a tawp thlengin kan mawh phurhna te kan hriat fiang zelin i hlen chhuak ngamang u i thil tumah chuan nget tlat rawh tichuan i ti hlawh tling mai ang kawng leh lamah i in thlah dah a i ban san chuan thil ti hlawh tling tura thutluk na siam leh tura i chakna a bawanga i in chhir hle ang ole khatichin kha ni rih phot sela ka channel te ila subscribe lo ni chuan khongai taka min lo subscribe saka i omna WhatsApp group hrang te min lo share saka min lo like sak turin kan som a cheu